He naupang hi phar zei deuh tlat in ka hre tlat. Aw tunah South Sea bialtu kan mla zahawm tak Pi Beryl Vanneihsangin a sawm ang. Pu Speaker, Pu Deputy Speaker ka lawm e. Vawiin chu kan Speaker strict lutuk a, i thut hun kan nghak lel a, thenawmpa nen kan inchu a, kan chang hmasa ta hlauh a, ka lawm hle mai. Hei kan session hall a zau deuh hlek a an lan khan Pu Deputy Speaker mipui ten an lo hmu ang a, vawiin hi ni dang aiin a ruak leh zual a, a loh theih lova rilru in kut lam a hawi tawh a, tin kut pa tur te biala khual lian tur te an awm nual a, chuvang chuan an chhuak kha a ni a, hetianga ram hruaitu tena Mizo tena kut kan neih zinga hlu ber kan ti thei ang chu ngaipawimawh a. Session chauh leh hah pawh sawi lova an feh chhuak sang sang hi lawmawm hlein ka hria a, naktuka kut lo awm tur hi nangmah kal tlangin mipui ten hlim taka nuam ti taka an hman theihna turin duhsakna kan hlan hmasa a ni. Tichuan, Demand Number 26na Information, Public Relations, Printing and Stationery Minister Pu Bilal Chhanzova Department hnuai mi hian bul kan tan anga, hei sorkar Hmalakna in film industry te pawh a changtlung tan dawn niin ka hria a, ka la sawi hma deuh em aw ka hre chiah lo nain a minister hi ka ring tawk a, ka hre chiang a, chuvangin lawmthu lo sawi nan hian a hma lo turah kan ngai a. Mizo film maker te hi theihtawp an chhuah ve a, sorkar atangin puihna an dawng em phei chu ka chiang chiah lo nain an dawn pawhin a la tamin ka ring lo va, chuti chung chuan vawiinah hian industry changtlung takah A chang chho a, a chhuak chho zel mai hi lawmawm ka ti a. Lemchan Film Festival 2026 ah te kan han nei dawn a ni a, tin festival lamah te pawh mithiam te lehkha lama tui mite an han thawn a, sorkarin chutiang chuanin theihtawp an chhuahpui hi lawmawm ka ti a. Tunhma kan sawi thin dan kan ngaih kan hmuh thin dan chu eizawnna tlak a ni lo tih kha a ni thin a, marawhchu, Eizawnna tlak a ni tih mindset a kan put hma loh kha chuan eizawnna tlak hian engmah hi a awm thei loin ka hria a. Chuvangin Pu Deputy Speaker, amah film star a nih avang nge ka hre chiah lo nain heti kawnga theihtawpa chhuah hi ka lawmpui department te leh a themi tuimi tel zawng zawng te hi ka lawmpui tak zet zet a. Tichuan. Kan tukin lamah khan chiang lutuk lovin chiang taka hre thawi si khanin document te kha kan la khawm a, Runmawi apps te khangina an chhuna kha kan han zawt vel a. Lersia Play hianin thla khatah hian nuai nga vel kan chhung tlangpui an ti a, Runmawi hianin a average chhutin nuai thum atanga nuai thum singa singli singa nuai li vel kan chhung thin an ti a, tin a dang pawh tam mai a Pu Deputy Speaker. Tichuan khami lo inbelh khawmah khan nuai sawm dawn chu contribution kan nei ve tawh ang a an ti a, heng te hi lawmawm hle mai a. Ram dang pawh hianin an movie an film hi tourism promote nan te an hmang a, chung avang te pawh chu anianga Pu Deputy Speaker keini karah ramen te kimchi te kan ei duh zawng a lo ni chhuak chho ta a, chutiang chuan miin an rama thil tih kha an rama thil tha kha Ram pawnah an movie hmang ten an film hmang ten an lo tarlang thin a, hei hi Mizo tena kan tih ve theih lohna tur a awmin ka hre lova, kan culture, kan hnam nunphung te mi hmuh a min phochhuah sak tu tur an niin ka hria a, hei chutih rual chuan sum leh pai bul tanna an mamawh em em a, hengah hian theihtawpin sorkarin tanpui sela duhsak se tih kha kan sawi tel a ni. Tichuanin helaia sawi tur a ni em ni lo em ka chiang chiah lo nain rilru a lo awm a, MIS te zingah hianin a bansan te pawh hi an awm nual mai a, nichinah khanin a bansan zat te pawh kan zawt a, an lo figure pawh kha a lo sang ang reng khawp mai a, rilru ah zawhna a lo lut a. Vip state chhung state pawn buaipuitu an ni a, sorkar media publicity buaipuitu engkim handle tu an ni. Chuti chunga hetianga an han bansan duh khawp tura an awm hi a tha ka ti lo hle mai a, pawi ka tihpui em em mai a. Tunah hianin restructuring lam te pawh an kalpui mekin ka hria Pu Deputy Speaker, hengah hian sorkar te A changtu Minister chak tak te pawh hian ngaihsak leh duhsak an phuna ah te enzuipui zel sela, thil phalna thinlung an lo nei thei nih phei chuan a tha dawn hle mai. Tin, Pu Deputy Speaker demand number 70na Food, Civil Supplies and Consumer Affairs ah hianin sawi duh point khat lek ka nei a. Hei buhfai man to tih hi kan hre fo mai a, a vaiin card rawng hrang hrang te ti to ta ang mai a han sawi a, thil sawi liam deuh sawi pial deuh hi awm thinin ka hria a, a nih loh zia chu he house ah te platform hrang hrang ah a changtu minister in vawi tam tak a sawi fiah tawh a, marawh chu kan rilru ah kan thluak a kan dah duh dan te kan sawi chhawn duh dan ten a zir miau loh chuanin a famkim hian a rawn chhuak lo thin a ni a, tin KZ a. 20 khami 30 tih takah pawh harsatna la nei leh an awm a nih chuan card sen te pawh han siam sak an ni a, chutiang chuan sorkarin he he card vara awm te dinhmun in a lo zir ngang si lova lo awm te an awm a nih chuan tiin an na chhawkna a kha an la siam zel kha a ni a, chuvang chuan Pu Deputy Speaker kan kan enge ni ka rilru a lo awm chu umm mipui te hianin heti zawnga kan inzirtir zel chuan thil dik lo rilru pian sualna hi a awm thei in ka hria a, phone ri kha kan hre lo der ania Pu Deputy Speaker kan Entir nan tunah lehkhabu lei ngai lo chuanin cheng zanga zaruk a sen khan na a ti em em mai a, ei leh ina seng ngai lo chuan khati zat a sen khan na a ti em em mai a, hmai hnawih te lei to ngai lo chuan a lei khan na a ti em em mai a ni. Amaherawh chu kan hnamah hian kan zavai mai hian Pu Deputy Speaker hmawmsawm ei uar tak tin zuk leh hmuam ti uar tak ka ni a, ruihhlo kha chu ka sawi thleng lo vang a, chung atan chuan cheng tam tak hi A ni tin mai, darkar tin mai hianin kan seng ral a ni, kan khawh ral a ni. Engati nge buhfai a nih avanga a lova kan awm theih loh ber Mizo tena chaw tia kan rin ber lei nana tlem te han sen belh a ngaih hian ih nau kan ti em em mai tih hi ka rilru hian a awm a. Dinhmunina a zir loh te tin. Pha ngang lo te, lei thei ngang lo te an awm a, harsat phah te chu an awm. Chung chu sorkar an report a, DCSO lamah te chung chuanin an rawn buaipui zel a ni. Tichuan card senah te pawn dah a ni chin a ka sawi ang khan kan kam ram turah cheng tam tak kan seng a, kan tlai lam luhai te pawh awmna turah sang tam tak an seng a, mahse kan rinpui ber, kan chaw eina tur bera kan insen chho belh a sorkarin a, hei an ni te hi chu an chhungkua hi chuan an lei thei e a tih te zinga mi tena Ih, na tih ang taka kan inchhuah zel mai hi chu dik lovin ka hria a, a tak takah chuan an mahni ai hianin a to a la ve lo te hi a phun zawk leh a aw ring zawk te pawh hi an ni nia hriatna tlat te hi Pu Deputy Speaker a awm a, chuvangin helaiah hi chuan kan tawngkam kan sawi duh dan te pawh kan fimkhur a tha in ka hria a ni. Tichuan. Demand aw khami hnuaiah khan FCS and CA hnuaiah khanin ih hemi PMUY LPG hi nakinah a tawp lamah kan Minister hian khawngaih takin min rawn hrilh fiah sela hmeichhe harsa zual tana LPG connection tih kha kan lo hriat dan a ni a, Central in a rawn kal a kalpui a Ministry of Petroleum and Natural Gas lam ten tikhan an ti a cheng sing khat aia tam la lut lo te tan hmeichhe hminga connection a thlawhna tih theih tih kha a ni a. Ka hriat chhuah loh chuan tun thla March thla hi he free connection kan ina a huam tawp chin hi a ni leh nghalin ka hria a, a ni tak kha ka chiang lo a, Minister in rem a tih chuanin rawn react ta sela, hemi mamawh hi mi tam tak an lo awm thei a, hmeichhe harsa zual tana he project tha tak mai, he scheme tha tak mai awm hi hmang tangkai ila ka ti hle a ni. Tichuanin. Demand number six Land Revenue and Settlement hi kan ngaithla tam tawh a, sawi tam ka tum lova, ka sawi tur pawh hi Minister hnenah vawi tam tak ka thlen tawh a, ani pawn a hria a, ani hi a hmalakna Minister hmalakna i chhuan awm hle mai a, Pu Deputy Speaker sawi sel tur hui a awm lo niin ka hria a, amaherawh chu chi leh kuang khat kan nihna lamah nupuite Thu awih thei tak a nih vang nge ka hre chiah lo, hmalakna hi tha em em mai a, ei ka sawi vak lo ang a, Hualngo hmun ramsaw sorkar hmasa ah an lo dil a, tiang chuan yma ten phal takin an lo hman tir a, marawh chu agreement an nei a, chutiang kum chumi chhunga hman a nih loh chuan kan hnenah let leh rawh se tih a ni a, engmah hmalakna a awm lo va, an hnenah let leh chuang bawk si lo va, han chei bawlin han enkawl dawn se an ti thei chuang bawk si lo va, Minister hnenah hian kan thlen a, kan manganna te Anin min lo ngaihthlak sak a, tichuan a file te pawh kal tir zel niin ka hria a, vawiinah hian rem a tih chuan khawngaih takin a thlen chin te min react thei se kan lawm hle ang. Tichuanin Minister zawhawm tak Pu Vanlalhlana demand number 45 na PWD hi kan sawi ve leh lawk ang a, Pu Deputy Speaker. Ka hmanhmawh lutuk thei lova, chhan chu nangmah sawi kep che ka duh vang a nia, min hrethiam la. Lungleiah sawnin Southern Circle hei an nei tawh a, an neihna rei tawh a, tichuan Western Circle kha dah leh dawn khanin Kolasib lama dah tur a tih kha a ni a. Marawh chu hei an insawn thawm hriat tur a awm ta reng reng lo mai a. Hemi kawngah hianin a changtu Minister in rem a tih chuan khawngaih takin min han hrilhfiah ta sela, Kolasib lamah khuan suan thuai thei a ni em, dah thei a ni em, Aizawl traffic jam tih ziaawm lam te Kan hawi zel bawk a, insiam zai kha a tha hle in ka hria a, Pu Deputy Speaker kha kha chu nangma bial lamah min ngaihsak mai la, tichuan ka englo lamah kan let leh chiang a, tikhan hun min chhiar tan sak leh la. Tichuanin Hmuifang cham ring chho hi kan hria khi vai awt tih te pawh a awm a, khilai khian nunna chan na tam tak a thleng duh a, lirthei a chhia a, khimi Tlang chho lova ih hmuifanga khami eng nge ni a zal zawnga kal theihna kha ruahmanna kha awmin ka hria a, chu chuan eng nge thlen tawh tih hi he house ah hian zawh a, tin chhanna te pawh kan ngiat deuh a, Pu Deputy Speaker min changtuin min hrethiam sela, kha kha tih hlawhtlin theih a nih dawn chuanin ih nasa takin mipui ten vanduaina kan tawh tur te pawh hi kan tawk lo thei dawn niin ka hria a, tin ses lak atanga kawngpui siam tih ah khan zawhna siam ka duh a, kan ses lak khan A daih reng em? E, khami atanga kan siam kha eng chen nge a daih hi vawiinah hian hriat ka chak hle mai a. E, mipuite sung thawhina a daih chin te tin chung bak chen bel a awm em? Engtin nge helaia e, kawng kan hre ve vek lo a, a sum leh pai kal zat a hi. Chungte chu han sawi lan, min han react thei se ka lawm hle ang. Tichuan a tawpna lamah chuanin. Hei PMGSY kan sawi ngun a, PMGSY 4 ah khan lungsei te dah kan han tum a, population in a pha love, an te census hlui kan ring a, marawh chu tih dan te kan zawng a, department in min duhsak a, tunah hian nghak hlel takin kan lo ngaichang mek a ni a, tin hei Saikhamakawn Melthum lam te kawng hi a la mam ve zur lo deuh tlat mai a, chung te pawh chu vawiinah te pawh kan han zawt leh a, e March ni 20 leh Engtin nge ni tikha awm ni 25 atangin siam tan tur a ni e. E work order te pek chhuah a, chutiang anga in mobilize a ni e tih te vawiinah min lo chhang a. Min ngaihven em em tu department official te, minister te kan nei hi Aizawl South Tree te kan thla muang a, kan lawm tak zet zet a ni. Tichuan he demand kan sawi ho tak Pu B Lalchhanzova department ah hian parukna, sawmpasarihna, 20 parukna tin Pu Vanlalhlana department ah hian demand number sawmpahnihna, 42na leh 45na te hi mipui tena hmasawnna kan neih zel theihna tur atan tha tak leh zai taka hman a nih theihna turin ka thlawp e, ka lawm e.